a bike chuan chak tak main a ron tlan phei a an hnung lamah chuan police ho chuan an ron ve chak boka atlan chak em awangin an phathei mai bik lova atlan zel na tur kong chu an lo danga a brake chu hmet tlum pok maya a bike chu tleng phei ta zur mai ama po chu in pei chuak lup boka chu vele police ho chuan an sidai chuan an ron ka parita zota man mo taka thopa chuan a kekora a pistol pai chu a phora police lam hoi chuan tlan chepain a hmet puak ve thaka a sir building in kara chuan atlan phei vata police la chuan an ron zel maya a ban ding lama chuan an ron kaf to sok mai chu vele tlan chezel talo chuan a bul building a chuan atlan lut ta vata in chhong chung lampan chuan atlan chho zela in chung mi lo te po chu an rak chel chul maya thong thum leka sang ani wang chuan a chhong chung ber po chu a thleng ta vata a chhip zol to patang chuan leilam a hoi thla a chu vele an hnung lama tang chuan che to su isilai kha leya paila ikut itu khuma suila thing hal ro an ron tia an heile dona che to su an ron tile tuara chuta building chung zola chuan alon ta thuta min ron nai chuan ka zuang thlanga lang atia leilam pang chu hoya amai mi ching wanga agal ngo chuan jesse in he na ka lo kale pial gala chuan hlim takin mi lo huang che atia azuang thlata a han hakle chuan mi tong ve deuh nuai hi a khia se ta han tuma ataksa zong chu azoi vek maya tha reng nei lo e khai lo hak to mo engei an ron tia tunge abetu chu ti khriat tumin a han mel chho tok ka amut na bula chuan doctor hi lo ding reng maya a khum bula chuan police pakhat hi alo thu ve ran bok in chhong atanga azon thlak hu khan athilawa damdoina a me ka nei ti chu khil ngai lovin a khathiam tamaya doctor chuan an endik vel thuaka akal ve amaya akal go chuan engwangin nge kala thilo dam hi ka du to lo sin atingoi ngoya rei vak lawa chuan amu hil ve ta thlathum akan hu chuan derei po chu adam vele vio to atok maya chuan jela thon to turania chuminia ama ron pui tu police chu mei chemel fai tak no pang mel tak le nel tak mai ani chumini chuan chunu nen chuan an ti dun bor maya chunu po chuan atong kam vel atong chuan felatin angai na tario maya atopa chuan engwanga benka rong nge moi ni le ti le chutia man ngai khopa om na chan chu azot ta phong mai derei chuan a thil tam tak soi tu om ti rengo tin changa ka khriat ve che ni chuan han soi ta che atia derei chuan a chan chin chu a soi tran ta no pangte kan ni lain ka pa hian min bo gal san tua kan kho sak hi a ha sa te ma wangin kanu chuan khopui la mai son adu ta nikum hasa khan he khopuya hian kan lo in son ta ni kanu chuan thingpui dor siamin min choma than he mangai thei ema kepo class ka kalba khi chu leng chuak lovin kanu hi ka pui chot thrin kan kho sa ve tok ani ni khat chu kan thano ma hian mi om thak tu an ma wangin kanu chuan mama voin chu class kal lovin kan thran om lo om thak tu ta chu va puila thang a ke ka man don si lova atia nie ka va pui don nia ka tia ziang da som lo ri chuan kan thran om thak tu ta chu an lo thleng ta rup mai bung wa zon pui ngai le rem fel ngai ang te chu kan ti zunga kan hanin rem fel me chuan dar khat alo ri trap to an pa ber chuan e khai langwal I fel le mai pu jon suna kania he hi kanu pui
chuan hei ka fanu Jesse ani hi ati pa chuan a kut chu min chi bai turin alo bana kan ti ve tur hum lom deria kan ni e ti pa chuan kan chi baya kanu pui angai wangin leng rei tura min ti po chu dulovin ka hota ni zana lo ni chuan le kha zo turin ka han thuwa ma se ka ro chuan a lu thei lon lo ka eng ti ma atui ta reng lo mai a chan chu eng dang wang ni lovin kan thenom tharam pu zon sona fanu chu ka ro chuan a cham chat wang ani dik tak chuan a mel ka mu phata tong khan adang lam ria win ka khia amit meng bial fiakal le anui ver ver mel ta chu kamit thla cha marang maya chutia voin maya kami muin ka thin lunga lu khat ta tuk chu ka in thiam lo let ling zo kani kha zana ka hlim zia le Jesse mu le chak ta ka om zan kha ka hring nun chiat bek na turin tran zan ani ti chu hreila khatiang em khan ka hlimom silawa chutia le kha po ka zo thei tak silawa chuan mu pain thla ka ngai thla ka lo mu hil ta ni atu khuwa lo war chuan kanu po aboi le viau to a ka tho ve le chuan ka pui ve ngal wata chu e lo huna cho kan e ya kan e kham fel chi atia chuan pu Johnson le a fanu Jesse chu an lo lut lol maya ke chuan mak ti tak chuan ka lo en ha kanu chuan e lo leng o engeng du tak ati wata nia he ni zan lama te po local om tak ania ma se kam boi ve emani pu Johnson a in thenom thak chu kan nia a han ti ve le chuan kanu chuan a kut wifi pa molmol chuan e ni mo ni zan pon ka fa pa hian min khul tak khamule ke mani zok hi local tu kan ni sin mole ti pa chuan anin si bai lob lopa kan lo len chan chu ka fanu hi a college kal na tura mel khre tala nei silowa chu wang chuan ifapa deria hian local puise an kal na tur loin ang le zel pok nen a han ti chuan ka phuzok maya kanu chuan ni e ahem chang viau lom atia chu ti ni chuan a tha ni chu ti pa chuan pu Johnson chu a chuak le ngala ki po chu kain siam sok soka Jesse po chu zakzum tak chuan thu thlenga chuan a thu vera an boka kanu chuan a be bok boka kain siam zo chuan kal toila katia kan chuak ta ka ri khal thiamang ti ro kha nang mang khal ta che ti pa chuan a ka cha bi chu min pe ya ka za em awang chuan an mel po en thangam lo chuan kala ka cha bi ka lak pa akut mor ka de ringot po khan min ti mor chuai chuaya rai lo te a chuan college chu kan thleng ta atlas room tur te ka en puya kan classroom lo in an lo wang chuan a hu phur hle nge bel lo ria voin chu class ma sober ani sia kan ban ma ka ring in ban ma zok chuan gate bula thingbuk nuai thutna kha mi long hak la kan ban ma zok chuan ke mang ka long hak ton chenia katia kan luta classroom ma ka om lai po chuan ka ngai tu na chu Jesse hena ngot a oma ama ngot ka ngai tua to ma mel khriat nei om si lova a khuwa harang o ka thekal neu lewa eng tin tin ma class chu ka tling tlata man ho tak chuan thingbuk om na lam chu ka pan phei sok soka invan lo bang har big ve alo tia ke po chu abula thut pa chuan niamole yom rai to em katia a tak tak chuan ke ni po kan bang ve che lom tin ni ver ver chung chuan min chang le a chu ti lai chuan ka thiam pa ni ke chu kalam pan chuan alo phei lok loka ngatinge ni min class lo kal lo kan bang che khai bo le dai sia he tai lo om renga he chu thuen we lo a gon ting hal bo bo maya niki hi chu he khuwa kom tran ti atonga ka kom ve be ania atong du em maya angai po sam thil ti zung mi ania lela ma chuan anelom phian mai nya kan thano ma mi an lo om thara ka pui ve lo lo male he hi kan thanom thak chu ni hi Jesse ania ti pa chuan Jesse chu kan mel pa zawa ani mo niki akania in thlahong du kan su kan college te hi chu nuam ania hilat lang nel ve thoi mayang ti pa chuan a han chi paya Jesse chu anui sak rangot
ni e ti pa kena chang lova ke chuan kan ho phot mai don em mone de Nikki kan va ho phot mai nge o ka tia Nikki chuan o ala ma lo mole mi khwal kan om bok nen leng kol ve ri la atia len kol no hun chu ni danga po kan danga don chho lom ma se ki chu ho phot ka du jesi chuan na kon tia Nikki chuan nia ke chu kal kol tu kala nei sia kalo va kal phot ange nak tu ka kanin mule don nia o atia ke chuan nie ni le phot le tin ka lam chu kan pan pheita ni ka kan chuan lai chuan in class tu nuam em ka tia nuam verang ti ba kan min chang lova kan kal lam atang to khan jesi hi atong tlem em maya ke la chuan ka bethangam chia si lova ka tinge len kul khai du lova mun nuam deuh deuh kal na tu om tho sin kan tia nia ni danga kan la kalang chu voin chu ka voi khatna ani box sia ka hot lai ngal chuan chungten milong mai tuang atia jesi nung chang le achazia engkim mai chuan min ne em maya tunma kang college le kan in ka thui ka ti theite rang nen thei lo te chau emo kan na chan ka ti lain kan in chu kan thleng tarang mai khang hun la ya ka thin lung chunga mangai na lo piang kha lo kha thiam du ilang chuan kan mangai thu kha ka hoi sin na zong zong som khomin ka khil mai tu hinia ma se ka kha thiam si lawa in kan thlen chuan nak tok chu min kon som phei me ka o atia te rang mai ni phot bai in kalu chuan kanun min lo biak po chu khai mu mal lovin nak tok chu min lo som phei me ka o ati rangat mai chu are chut maya cho ka nei kham chuan de kha ji ko turin ka rum ma ka cholen nak naka ka han thuwa dan ngai te bokin ka ro wa lut le thei lo ka rum tok vera chuan kan hoi pheya jesi chu ka va mu theya chutia ke nang lai chuan kalam chu lo hoi phei thut maya ka zak lo tok chu ko hoi let wata ma se ani thein to khelawa lai deuh tak chuan ka va hoi phei le da ani chu alo nui var maya akut dinglam chuan mi kan bai ya ke po chuan khor deuh tak chuan kan bai veya ado kana chuan thila jiang mo mala chuta ka rom tuk vera chuan paper chu lo vom lo ta ka chara kan chiar chuan a khwa ka thla khop mai ka lunga leng ti hi lo in zia ka kan chang le veng hal thua ya ani chu mole ngatinge moi lung chu lo len o ibial pa engai ani mo aroma chuan ka va vom lo vea teu lo mai bial pa kala nei ngai lo hum khim kanom na hluya ka thian te ka nga ya ani chu anni punan ngai via wang che nie heta chuan thian po kala nei vak si lawa a khu ha thlak top i thian a min ngai na nge to na tang chuan i thian a min ngai to la a tha em i duang em du lo ngot na san tu pom chong thei nem tin lo chang le ya ti chuan le kha chu kan in thona mutalo hun chuan nak tok chu mi lo som ngai don ya khalo nga ang che mang tha phot kanin mang tha fel nu chuan khuma mu pa chuan kai ngai to neu newa jesi hian ama ka ngai tuang hian min ngai to veng em o khai ke mai thai fa mai hi enga vak ma min ngai lawang ka do thu sam mai ni ka ngai to na chu ke ma to ka aboi ve em maya amai ko chu ka in sit lu tok na chuan min du ve don nia ka khian na te po chu atimit zela min du ve ni ti ka rin ngam lo na chu ka hring non chet na tu ka bi pakhat na alo ni ran sini atu kalo nei chuan ka va som tange ya chutiang chuan hun alo kal ve zera kanin kongai tatul mai ma se ama ka du na chu ka tirangam tak ngai lawa ani poi min du ve nga alan chang po hian ke man ka zirlo em awang le ke in sit em awang hian ma kan son tak theilo chuti lain ka thian pa ni kiela chuan jesi chu alo du ve em mai hilo nia chu thil ka khriata tong phei chuan jesi da ka tong chuan ka hla le zuala niki ana bia ka ngot po hian ka thinlung chunga tong hian min to ut mai thwina ka thina rim thwin ma se ka tirangam ngai lawa a chan chu engdang wang ni rawin jesin min mangai na chu ka thian pa wang chuan ka ring hlal flat atin ani
voi tam tak Nikki a hian Jesse chu ti pui turin min som thina ma se ka sep lo ka thei lo ni Nikki ne na kanin kar boruak pon atur pha Jesse phei chu ka bekhat takhop mai ka thian pa wang chuan atua mama ka kom tui tak tak to lova me khat chu class kan bang classroom atanga ka chuak chu ka ma chuan Jesse chu alo ding roing maya ni tam tak ka som ngai to lo ba ka biak po ka biak ngai vak to lo wang chuan ka nui ngota kal mai chu ka han tuma deroi khongein envelope te hang atia ka bana chelpa chuan min en ran rana rai lo te o ti pa chuan thingbuk umna lam chu kan pan pheita enge isoidu ka han ti chuan deroi min van bengai to lo ve min ron som ngai to bok si lawa ithin ka tiri mem ni atia engma chu tiang om hleinem kanin kom lu tuk chuan Nikki ne na kanin kar hi thawak loving ka khia chu wang chuan ka ti man chowa o enge poi engtin pon lo nga yang miang chu lawa a sei zo ma chuan kan lampan chuan Nikki chu lo phaya ehe Jesse chu ka zong chak chak cherom kan ho to me do nem niang a ko kya kwa pa chuan a kon tia Jesse chuan min la en te wang wanga soidu tam tak ala nei ni ti chu ka khia ma se soina hun ani to sirawa zoi muanga Nikki lam hoi pa chuan nia atia kara chuan an luta Nikki an Jesse tlai tina atha hozian a chan po hi engdang wang ni lovin Jesse hian keima tang hian be sei tu am hulawani chuan hekin kala hlat tul tul zui sia ani be dong ta chuan du ve mem tu Nikki a lo ve bok sia ti tau na nam hang te po aniang ma se mak ta ber me chu khang hun lai khan ati tawani ti le kabiak that lo chuan a hlim lo ni ti kha chung si khan min lo mangai ve ni ti hi zong hlel tlat sia ka ho in ka thlen chuan kanu chu kam huta hau lo kan do te la chu lo in khar thap mai sia man mo tak chuan in chung lam chu kan pan thuai thuaya khuma chuan kanu chu lo mo rang mai lau thong tak chuan apang chu kan dek vela alo lum viau maya kanu I panga se mai dam doin lam panila athang man to chuang pe ngem ka han tia ti ba kin min chang lova a chaw le ni ti chu ka khemaya ma second bul na ya taxi han man mai tu awang em maya ka bai ka hanin phu chi wal ani si lova ka wa lo langom chun chu Jesse ni ka phone ta ngot mai hello Jesse hey kanu dam lo na sakyo maya ima to kha dam doin kalpuinan min lom man ti lok mai ta che kan tia ehe ani mo te rang mai ke po ko local ve ha don nia atia ada nga la rai do ten huwa chuan kan kong khar chu a kanin hong deuh thuaya neri khoyang in om helama hu malo phero kalo tia kanu panga de pa chuan kan kal hal me don em niang atia so ti chuan kanu chu kan ko phaya ka ga chuan kan thut tira ka chu ka khala Jesse chuan an hunga chuan kanu chu a thut pui boka Jesse chuan eng tika tangin nge dam lo tan a ka khobik lo zinga class kon kal san lai kha chuan a thavek sia class ka bang kha dora lo si lawa rom ka valu chu alo mu hlun maya alo dam lo na savio to ka kon phone ngal che ni kha katia a chau mel sia ngati nge nyang le o atinia nia hospital kan han thlen chuan kan hanin tifel zung zunga anhuwa chuan Jesse nen chuan doctor nen a chuan kan vakala kapu kanu chu enge an kavatia doctor chuan hei vala hanin khil top mai hi trying ka ria inu hian thisen kan sar nei tlat maya tuna hian arang theyang bera thisen unit ni kan pek nga langai don ani an ti chuan ka bing muk mai ani chu ti bakin ka chang lova kongai wang no chuan Jesse chuan minron mok pa chuan deroi engtin nge ni don a kon tia ka ha deu zoka
ke mang ka pe mayang ka ti thavero ma se buena le ta kanu blood group le ka blood group chu ain mil le tatlat lo ka ro chu mang ang tak zata thi sen pek watani lo chuan a chau to ro pui sia thi mai theidin huna ading box si atopa chuan ka rin lo deuh mai jesi chuan dewe ke man ka pe mayang alo tia ngai lo jesi lo lu ngai do su ke man ka boi pui mayang ka ti po chuan a pe lui ta nge zan dau som lo ni chuan kanu po chu tui takin amu hil ta jesi nen chuan hospital pia dewa thutna nuam tak an siama chuan kan thua jesi I thamo unit ni lai ni sia I tur pha thei sin ka tia dewe kanu ang ni ve tholom imang ang le lungai mel ka mu khan nang ma ang chi in khriom ka ti ve tho sin atia thisen kan so khel jesi tuna chuan ka hmalom hun hi athim muk mai hian ka khria kanu hi min chom tu be kania ma se min thi san ni chuan hei ti zong khan ngai to ma ta che adam vele mai don alom ma se kanu hi khovela min mangai tu chuna ni sin katan chuan a hlu em a kan tia jesi chuan min thengil mai am ni ibula ko ve rang hi tranpui ngai piangin tranpui theina chanei lo mai la ikianga ko mang don alom atita hei ai ba ka chiang hian jesi hian in mangai vanity khriat theina tur dang aum to chuang lawa chuti lai chuan ka mangai ngoi thu le voi khat ka hmuna tong khan ka wa la cha manga nei ti po han khil fai vek mai chu ka du hiala ma se ke mi mol tak hian ka thian pa ni ki chu ka ngai to chuak zoka chu chuan min ti tim zo le ta ka khil don nge don lo ti ka ngai to lai chuan ka thian pa wang chuan ka soi le thei ta meu lo ni takin voin tlai khan enge soi tum ni ki khalo kala ai soi da man ta si rawa ka ti ta da ya jesi mela chuan beidon na na men lo langa chu mel beidong tak po chu ka hmuwa ma se chu hun tha chu ka bo pel le ta le lam hoi pa chuan engma ni lo atia amit tui chu ke ma wang chuan aluang zoi zoya ma se chu mangai na mit tui khul tur po chuan ka tlak lo ni le lam hoi khan amit tui tla ni ti po ka khasi lawa kha tur pon ngai ven na chang ka khebok hek lo khati lai khan ke aya mol le lak lo khan om le thei to lowang lela ma chuan niki ne na hlim taka anin kom lai te lai tin maya anin thla ho zia te ka mit thla lo lan wang chuan ka tim na chu ka in thiam ve thong mai nakin deuh chuan deori ka va ho ve photange nak tu zinga ka local le zo ton ya atia chuti chuan aka om na thleng chu ka va thla ta kang khata kal nu chuan hospital atang chuan kan chuak vele thei towa last po ka kalpa ngai vele vio towa kanu dam lo tang khan jesi nen po kanin kom ngun le ta vio chuti lai chuan ka thian pa nge nia ka mel ma zok niang niki po chuan min thik le to le ti po ka khria ma se jesi in engatan ma ngai do tura min ti wangin ka ngai thu tak ta bik vak lova tuna chuan kanin po le to tak zeta ma se mangai na lama chuan ma kan son le thei lawa ani pon thian en bak chuan min en pe bik to lo nin ka khria abei dong ve te po ni ma na lai kha chu tla sak lom lai chuan message ka donga kan en chuan mama lo holok mai la thang a kalu on na le tatlat mai ti chu kanu chuan min kon thona man mo tak chuan class rang chuan ka chuak hala ma se jesin ban huna milong nga ko thil thadeu khil tu che ka nei nia ati chu ka khat chuak zoka ma se aman mo thlak e ma wang chuan han phone mai kan tuma phone a keng lo ti ka khat chuak le a eng poni se o phot zok mai tiang jesi te chu kala khil fia le mayang tirel ko chung chuan ka ho ta ni in ka thlen chuan kanu chu lo na le vio to a amai ko chu hospitala kal le em chungai lawang ka thale mayang ati wang chuan kan kal talem lawa zan ro ni chuan jesi chu ka khat chuak zoka khol kan tuma
mà sẽ anh switch off lắm anh thìn rim về lại lẽ này mò cái tiếng còn nẹo nẹo mà anh in vào cầu chu anh tháo gió kinh được ta mà sẽ anh in cái vật hiện chuan anh u chuan để chính đâu mấy khan Nikki nè anh chuyển tới bao tiêu lom na anh cả là alo tia cái thìn chu anh còn thiệp đều giúp lại khan bao tiêu lom na cái bụi tuổi mình xô mà lâu tum te po anh mấy thầy anh mà khuyên lovin cái hồ lại ta đấy xia anh thìn cái mình Nikki xô mà nè mò cái tiếng còn nẹo nẹo mà kan in lampan chuan ka hole ta Nikki chu a roi hle to Jessie chuan ho mai du to ma se Nikki chuan chu tiang zan hun tha chu bo pel atum lova coffee no khat che in leila kan ho to don ya atia Jessie chuan thil dang a in du si lo ni an in zo nu rai lo te a chuan Jessie chu alu lo hei ta Nikki chuan matinge I try em atia Jessie chuan Nikki trong chu a khe roi ya a bak chu khe thei to lo Nikki chuan ti fu in ti takin an pia lok rum ro ka oma chuan a pom pheya khoma chuan a mota mei zialan tran te te a chuan le Jessie chu muang changin a phel tran ta chuti chuan Jessie thiang hlimna chu alak sak ta ni zan dak som panhila chan ve alo rek chuan kamu hil thei mi alo maya nakin deuh chuan ka phone a chuan SMS lo thlenga ka han en chuan ka hlawa nge in Nikki message alo ni lau thong tak enge ni ti khachak boxi chuan ka han honga chu ka thil chiak chuan min thong nge mai kan thian chu rin ai na lo easy dai mai a ti rengot thi lo nia engkem mai chu ka ngai wa thiam ta vek mai ka sangal pup maya ka thin chu arim em mai boxi gel ko film po ka mang thei lo chu ta ka tong chuan Jessie hian min mangai tak lo ni ti chu ka kha chiang ta hle mai ma se pom ha ka tia ka mangai thu ka lo khil ta lem lo te po kha ka lom let ling zo ka chu zan I pik tak le hriom tak chu mut po mu hil thei lovin kai ngai tu atlei fa thak ani atu khwa lo wak chuan Jessie chu a har lol maya a khuma chuan a hma zana address pa ngai nen chuan alo mu dia ma a hanin ngai tu awanga alu hai le Nikkian a boi pui lai vel ba kha engma a khe chuak zo to lo a khuma tong chuan a thowa bathroom lampan tuwa ankal chu a kap bor vel chu ana deuh tlat mai a kal thal hei thei lawa ngai thalo tak chuan hanin en chianga a kap vela thisen khar iat a mu chuan thilom zia kha thiam ta a zoi nok maya a bing mup mai a ri go chuna em maya a mit tu lo luang ha zoi boka Nikki a mela ngai tu ringot po chuan a holu tuka deroi phei chu a ngai tu ngam lo class kala lo huna phur lo zet chuan ke po class ka kala Nikki ka mu chuan min lo ni ver maya ma se ka biak pe thlot lo wang chuan ka kal san wata nakin dewa chuan Jessie chu ka mu ve ta ni dang chu ni se min lo ni ver tur hinia min beturin min lo pan hnai om nge sia ma se engkim adang lam zota a mela tang chuan a zaka ni ti ka kha theya class kan lak lai chuan nga tinge Jessie kha tiang khana om ni zan thil thleng kha ka khria ni ti ala fre om si lova nga tinge min en ngam lo thil fel lo chu oma nei ti ngot su ka ngai tua class kan ban chuan thingbuk hnuai a chuan ka lo changa a local ka hmu chuan Jessie local lokte ka tia ani po chu a local ve mai bo enge nimin tlaya thil khil tur che thadeu mai ka nei ti kha kan ti le khera a engma ni lo ti ngot in min changa ka thin chu arim ta thot mai engma ni lo chumo min khiletum I phone switch off dei boka ngatinge min ngai thot em ni ka tia Jessie chuan a mel ngai chu a mel ranga angoi rang mai chu ti lai chuan hnunglam atang chuan Nikki chuan lo kwa pai ho toila a kon ti ham maya chu vela Jessie chuan nang miten pa min khoi su ti pa chuan Nikki kut chu a pai thla thuaya
Jesse thin rim dan mà chuan thil dik lo chu om chiang mai Nikki hena chuan thin rim deuh tak chuan Nikki ni jana thil theng dik tak min khulte kawati thok maya chu vele Jesse chu ameng phok na sata mai kalo khilang chi kha ni mai Nikki chuan atia ma se gang lo ka thin rim min sum zo lo chuan Jesse hi ten om takini buma ni mo ka ti ta rol maya Nikki chuan mi bum ching ka ni lo enge ka bial no chung cha ka hian ni lo boi ve vak zel atita chu vele Jesse chu mit tui luang zoi zoi chung chuan kal son mai han tuma amba na chuan ka chela Nikki chuan dere thang ha ro kanula ni kha atia chuta zet chuan Jesse chu a in sum zo to bik lawa trap deuh puk chung chuan nang bum mangpa engtik lai main inula ka ni ngai lo atita bok bok maya chuta zet chuan thilom dan ka thiam ta Nikki oma thram pa chuan Nikki ivalo tenom ve Jesse hi idu duai ti thei ni mia katia Nikki chuan muang fan ra in thiana ido buana tu pakhat ma omlo Jesse hi itan enge molo ni ve zok le nge nia ilo manga i ve zok am ni ani yam tin min zot le ta chuta zet chuan soi tu ka van ta wai mai i manga yam min chang ta che Nikki chuan min lo ti ve chen mai buka chuta Jesse hi ka thian thabe ania ma se ka mangai kam thian in mangai ba chung ka mangai lo ka te ta lol mai en thil chiang nge ka soi ta po chu ka khifum fe lawa chuta zet chuan Jesse chuan phok ta ka min en ha ka ra amit tui diok zoi zoi kan mu chuan ke mi mol tak mai po chuan ke ma wang amit tui luang zoi zoi de min mangai to thin dong chu ka tong kam khat lek chuan a chun ke som ve ani ti chu ka mu thiam ve ta ma se ka tlai khat ani Jesse chuan ka maya chuan min beng ta nang po hi ka huwa ka ho ngai ngoi cheu ti pa chuan aka om na lam pan chuan atlam phei tanal nal maya chu vele ka bai kom na lama chuan ka tlam phei ve nga la ma se Jesse tlan na lam chu ka khai man ta lo in lama kanu khasial lo tak om ve wang chuan ka ho to pota in ga thlen chuan Jesse te in ko ta chuan Jesse ka chu ka mu ta hau lo maya ina a ho lo ni ti ka khia chuan kanu po wa mu ta lem lo chuan Jesse jong tu chuan ka tlan chuak le hala reingial ka zon hu po chuan ka mu ta hau lo nakin dewa chuan hospital kota Jesse ka ran hung chu ka mu ta chuta zat chuan a om na tur chu ka khathiam ta ngal kanu dam lo la ya kan thut na huna khan ka wa tlan phei ta wata ka ro chuan ka mu vele ka pomanga ka mangai thu ka cheinga ngai tham ka dir bokang ten Nikki ana chunga athil ti zong zong po ka pom zam vekanga kanu puin tu kan ka so manga ka fo vong vong ang te chungai to pa chuan ka tlan phei lok loka ma se amun ka wa thlen me chuan engkim mai chu atop ta ka til mu chu ka ring thei lo enge ka ti don po ka khelo rai tak chu kan ding vong vonga Jesse oma chem te bur vo mai chuan kamit ati vai rom rom mai chuta Jesse chu thut nai pain ka pom ka nga a oma chem te in vit bur chu zoi mon chuan ka phoya atak sa te chu a vot vek to a bul mai a paper a thuin ziak khatran mai chu kala ka han chiar ta ka mangai ber deri itan chuan he thil hi rin har samai thei ma se irin angai ni ka vel khat muna tong chi khan ka ri ko zong zong i do khata ma se ngai zong nei ngai lo ka ni wangin le me che jak thei lo anga min ngai ka lo wangin ka khil ngam ngai lo che plus cultura min lo som thin ring po hi ka lom thin zia chi khathiam phangai chuang lawang classical lo chuan kang college pom mai hi akwa khoi mai hian ka khathina ma se nangi om chuan eng anga hun khayom po ni se thlamuang takin ka ma chon thei thuina sin ma se min du ve ka rin lo lu tu ka wang le ka mangai na che voi tam ka ti lan huwa po be se tu rang ma ka mu si ro wangin ka be dong ngoi ngoya itana ka mi tui sen zong zong te kha a thlona luang al mai mai tan chuan ka phal bik lo sin ikianga ka thlahel em ma se ikianga ka omin ka ro ha na a chok chuang si lova Nikki kha mi ten pa khan ka ro ha na a chok zang khai thei rangin ka bela
mà sẽ có đâm chung ở cái thành hiệu to lộ từ sáng nung mình xiêm sắc ta dọc xí và thiang thêm na mình lạc sau trong cái chuan có vẻ là hiền bấy sĩ từ anh mà cái này to lộ mà sẽ năng ta đến mình mang ai ngã mình là bom đúng như ta kiến tị cái na thắc tắc cái này vàng sa vin cái là đâm trọc trọc à mà sẽ khá mi hun cái mang ai lâu mình tị tròn khan cái bấy sĩ nó rong rong cho aliam dầu ta cái bấy sĩ nó về bên mình mang ai xí đầu chuan tụi nghe mình bom tụt xuống ang để rồi mình mang ai đầu thủ khá suy đầu mà là đầu cái thô xin cái khi ta suy đan kéo cái nghe chủ na à chân chuê à tụi tan anh tiếng anh nghe nị ít cái thiam palavang cái mang ai em mình mang ai về taxi đầu vào chuan cái tan chuan hay có về là hiền bấy sĩ anh mà cái này to lâu lung lên nó phải khuyên có học nó chul chuộc hi các phẩm bùi ta nè biar galan soi te hi alo omani ngai chuan chu huna chuan khu hak takin kalong ngak chenga chu biar gal hun lo thlen ve hun chuan min mangai ve to nge nge ang chu o he khing nun kho vela hi chuan ilaka ka san bo ve tu engma om ta si lawa dam chunga tan mang thwa mai le ka dam chungin ka thini ka thok top thlengin nang chau hi ka mangai chia ka mangai rang bokang che chu thu ka han chiang zo mo chuan ka ave khian ka khia jesi chu ka poma ka kuwa ngoi ngoi ya ka ta phom homa trong po ko trong chuak thlei thei do jesi ka mangai che sin tin ka om bong bonga ma se atlai zo ta ka mangai thu ka khil thei hun lain ka khil lowa tuna chuan atlai zo ta jesi avan poi tak em imangai hian imangai aina sazokin ka mangai che ti hi i khem han si dawa ngai to na film po ka mang thei do ka ke chevek hi ni mai chu ti lai chuan ka hnung lam atang chuan iban kha phang hal ro mani ni e an on tia ka han hoile chuan police pani hi an lo am kan mai ka kut thi kai nuai le chemte ka lo la kena wang chuan jesi chu ka tha ni tu an ngai ni pu teu ka tha ni lo ka sei zo ma chuan trong to su ti le min man beta kut kol min bun ti chu an tum tamaya chu ta ke gal ko film kut lo na ka lain kan in sei vel na lama chuan police pakhat chu ka vit ta pop mai chu vele ka bai kom na lama chuan ka tlan thang hala kan din lampan chuan chak takin ka tlan hal wang wanga in ka thlen chuan kanu ro ma ka tlan lut hala ma se kanu chu ka kai tho tamia alo yakin awa ka thlen ta gam kanu chu alo khong vek towa ka re onal tuk chu ka top chuak ta hom maya mà sẽ có om na aga mon lo em awang le police so khan min on zoi don ti ka khria da wangin kan in atang chuan tlan chua le ngal mai ka tuma ma se tv a chuan jesi tha ani thu le a that tu chu mek ani thu an lo chua mek a jesi le kha min nu chia kha ka thasawa rang tak chuan ka tlan chuak ngala ka threm pa ni ki hnen lampan chuan ka tlan pheya an in ka vatlen chuan ni ki chu a phuzok mai engma selo chuan abula pistol chu la min tin takan mai engwang nge jesi chu tha min tia thupa ngai soi thei ani tak sirawa chuan akut chu kala ko ya a pistol chuan apuma chuan ka kap ta thuai mai ka thren nei chun po chu ka that tarang mai ka rilwa chuan sualin na lo thoka chu khopui tong chuan tlan chu mai ka tumta mà sẽ paysa ka mamoto na wangin ka bulloka bank om na lam chu ka pana ka kamal chuan ka mai chu ka tuama ka thiampa pistol nan chuan bank chunga chuan ka luta paysa ka mamoto za chu engtin tin amo kala thei khama pon ka chua chuan police ho chuan min kon nai to khop mai ka bai ka chuan ka lona chak tok tak mai chuan ka tlanta mà xe ka bike chu police ho la ka tanga tlan bo tur chuan a chak tok lawani a to pa chuan du than tur dang ka nei ta lawa khovela ka mangai bek jesi om to lawa kanu min mangai em tu om to box si do ka thian nei chun ni ki la ke ma nge in ka that ta si ka tan chuan la dam ve rang ai chuan pial gala kho ha ka mi lo nga ka ring tu ka mangai ngoi ngoi jesi hena kal chu ka thlang ta zo ka chu ti chuan kha building atang khan ka chuang thlata ni tuna chuan he le kha jesin min hu chia ba khi chu nei ka nei ta lo chu zong chu ka chanchin ani e
police nu chuan a khong ai hle maya amit tuya dir kiang kianga sei tu hai cham khop mai an ngoi don wang nu chuan i chaw lu du ka nge ha chol to la ha chol to ro atia chuti chuan deroi chu tui takin amu hil ta sak saka a top ta